ral khuaya tha pasal tharo rum te bung som thum pariat na ziak tu Vincent pachuau do sanga chu aron dok chuak phuta akol nam chuan aron tai pheita an tre ngal chel chul mai tlangwal panga ngot chu tai bor thler huain an thu sop nuai loma do sanga la chu mutur alo om to der lo tlangwal la himdam ho chuan an thal chu an tin kual ruai ringot to ma se ka tur alo om tlat to si lo chutia an hoi ruai lai chuan an chaklama tang hian tu emo ron zuang tlathutin tlangwal pani chu an trele ngal thota chu pala chu pil bo zui le ngal dai tlangwal pathum bak himdam an om talo ma sen mani ron be tu hian tha atum lo nge ni an thina khopin atira pakhat a khoi ba kha tuma kuta thak tlat lo tlangwal pakhat chuan nuk vela tlureng chu vakai thovin an soi deuh noka nuk vela po aron room ta chu mai aron meng chuak chuan atlangwal hruai te meng doi dai mai le liam tuara lo thu sop nei nuai mel an mu chu athin rim lutuk chuan amaron soi har tu chu namper nolin nep lutuk mi pakhat lekpo inchai hne na nge an ti tuara asoi zo man trok ti a chuan akebula mau fei hi aron bur chata an ma chuan tlangwal pian thiam zat mai chu aron ding ngal zata chuta fia kelkol hian tuman minron zui to suang cheu ani lo chuan in nun nai na tuar tong aron ti vot tarai mai nuk vela po a ma tlangwal ma chuan soi tu re a helo mai ni lovin atong chuak ngam lo ani ber ome valu pa zom lian ate zon tu ten khua an thlen chuan an chin chulal hnena an hring ngal zunga lalching zawangai dan ani tatlat lo a pasal tha chuan vor khuang chemale shan niara ming alam ta chu mai tlangau pa po a phe chuang ngal thuaya revak lova a pasal tha te pani po chuan lal in chung an ron dai lut ngal lalching zawa chuan nuk vela nu pui thar le a pui tu chu nangni hian in va nu let a tulta ni hi kan valu pa la hliam tuarin an ron zon ho ta bok nen nangni hi in che chu mai anga ye ati ta ka chuan pasal tha pani te po bu ngatin kuang chema chuan lalpa kan pani nia che chu po ngai lo ve hei ka thiana hian khua hi lo ngak sela kein tlangwal som vel ruain kan va ngalange ti pa chuan chan na po ngak lem lovin a chuak ngal vuta shan niara chuan nui suk pa in vakal tak teu me chewum tok vel pasal tha hi om ve nia alo ti luka khuang chemale tlangwal som te po liam ngal thuain an chak thatlang boka an duk para ni suk chen vel ani chuan nuk vel le tlangwal liam tuar pheng phung chunga kholam ron pan mek te nen anin tok ta nuk velan an thil ton vel te chu soi zatin an thian paruang po an ron hon thei tak lo thu an soya khuang cheman chung thu an hrazat chu athin rim takher mai an tlangwal hliam te po chungai sakzui lem lo chuan tikhan in thei angin khua lo panula injinga pakhat kha khua zual ko turin kal ngal pokula keinin kan vo zui ngalange kan hu ma chu mual dai chung kan mai tur la ni ati zo chia chu nuk vela chuan pasal tha kein karon zui veng cheu alo ti ngal thuaya khuang chema chu abu ngata kalzayan rel zui ngal muam dali velan kalang tia chuan do sanga nalo lambum na mun chu an thlenga sir dewa an tlangwal ruang ril chuak pura lo let bal mayan han mu chu an thin rim hlom kher mai khuang chema chuan zanina kan nang man ngei turani ti in chak fe chuan ma hruai zui ngal anau te point an zui ngal thuai bok thui pon lakal ma in an mi te hnu niom tak po an mu ngal khuang cheman an hnu an bi chian chuan an mi te ngei ti a hreta an hnu ala hlui lutuk lo awangin an lakal hlutukin aring lo boka sak takin an kal zui le ngal do sanga po khatia nuk velate avau hnu khan thang niangi alo tom tir na lam chu pan le ngal thuain nuk velate ho chuan hela kong tum an pole hnu chuan an thei anga chak chuan an kal le ngal loka
an kal thui deuh nu chuan mei chian ana na chu atha alo zuai tana ape na sakta tal mai do ranga chuan hre thiam takin an chol pui le ri thin chu tiang reng renga kal an ni awang chuan an kal sot lo viu mai le ngal chu ti lai chuan an mani ron zui tu te thom chu a beng fing tak chuan a hre zui le ngal mai boxi khuala chuan thima hnai viu to mai bok nen khoe molaya biru na tur zon phot mai tha a hria in an hoi kual that thata an pia dewa thingkung zar duai mai chuan ami tala ngal chat chulam chu an pan phei ngal thuaya thingkung lon har savak alo ni lo boka thang hiangi chu lon tirin ani chu let le in an mani chui tu ta bum nan nu chu an siam chopa chu tianga thui taka kal nu chuan lung le thing zung lo pong chuak lai hlir rap chuan alet le ta thingkung an pan na nu chu thup le vekin thingkung a chuan alon ve ta an thing bel la chu alo rem chang phin mai le ngal aka puya chuan mi pahnih leng tok vel tur khuar lut deuh hi lo omin ta chuan an tom pil dai thei don ani an pum hno puar na tur an mamo ti a hriat awang chuan rang takin ram theile rambal hlamin vel te chu an zong khom le zunga anom na tur akai fel le chi ati vela chuan thoma hreta an omna tangin an hu siam chop kha a hlat lem lo awangin an thom po an hre chiang viawani nuk vela ron tong lang a hriat chuan ilulul ve hle mai mo ti sapa chuan ai tur la khom te chu an phor chuakin an ei ta ngal mola khuaron thim chuan thingka khuar kara chuan in pom chiala thudunin an phun sepa thang hiangi chu a thla fa muang tak em an mani tu an om ti po hra chang lo le ka do hranga om ngenga a phun mel lai chuan a mui chu do hranga chuan a ron hup ta chat mai thoman ngai thlawang wanga an mani tu te kha an hnu chui zui ngai na an hriat lo awangin an ron kir le ri ti a hra thiam ngal anui sak nge an phun thom kha an hre deuh nge ni a thom hriat chu an thlang loka a om tak renga chuan thang hiangi bula chuan ti khan thom chu mi lovin lo om rengang che ka lo let le ma chu om hun lo son house lo tura om lovania ka lo kir le thuayang ti in an tom na thingkung zar chu zo phein thingzar danga apakai phei zela pia deuh taka chuan leilama a chukta le thlen rual chuan a thir kak chu a hum chuak ngal thom nei hau lo chuan a thom hriat na lam chu a ve phei ngal thama lam som ni vel a kalang ti vela chuan a thlang loka chuan phun sar thom a hria let le hretin thlang lama a chuk thale dewa a chho zong in a ve ta an phun thom atang chuan mi pahnih an ni in a hria a hnai chho zel lai chuan an pia dewa tanga pasal tha I thom hriat chu helai vel hian ni meu mo ron tiri a hriat awang chuan an ding chol deta oni me che phun sep thom ani ron ti le tu chu pasal tha nge yani ti a hre thiam ngal chu pa nge chu bitum masaka trul ti a hriat awangin ami velai te chu ve chun zom talo chuan pia dewa oron chua tu lama chuan atol pheile ta hriawa ami velai hi pasal thana rana ni bik lo awangin a fim khurviau lo chuan che sual zoka atang thei tlat chu ba ka atam zo kan ni boxi nen ami velai chu anai hret zela lam thum vel chavin an in hlat to ti a chuan ami velai chu akal son le tatlat do hranga chuan ngai dan thara nei ta ama a ami ve masak zok te lama chuan a phei le a phun thome ro om to lo an tom na ni a hriat chu chiang taka an bi chuan tuema chu an om ti hra chiang hle lam ni vel chavin an in hlat to ang ti vela chuan zuan phei phut pa in a kut chu an vai phezoka ti sa thler kok ri na zui ngal pahnia moti kha pakhat chawalo om to chu ni in ami zuan pala chu a rok thler duai awang chuan o chua thei heklo a rok thler atanga thisen hor chuak ri bor bak eng thomma chualo chuan a zal zui ta a do hranga chuan ami tha ruang chu punolin thanglama a chupui ngala an thlang deuh thinga ram hruin sang taka akhai ta mia
ti chuan thom dim takin thang hniangi adana lam chu apan zui le ngal dai hetia ti hi azong tu teril ruwa hlauna tu adu wang ani an mani tu te in awlang lang ri po an hra thei nakin dewa chuan phunga han tilau lau ri chuan hrele ta phunga tia aw thom arik ngun tak ema chuan ami tha ta kha phunga chu ani ring anui le var shin athil ti chu thaviau tura angai ani ma se tu ka ero an kong zodan an tha ka ngai don ti asia khoilam nge an zo ang ti ta chu angai tu na saviu mai chu ti angai tu na akom wang lai chuan awom nge nga thu thang hniangi chu amu hil ti hriat takin athosak sak thunga ani po mutsuakin aron zem chi ta ka chuan karlova amu hil zui ve ngal kofing cha don tre pa chuan amu hil lai chu har zoka thoman ngai thlawang wanga an mani tu te thomero hriat tur aom lem lo ma se ngai that lo na enge motaka nei awangin beng chikar chuan a thut ngain a thu renga nakin dewa chuan an omna hnuaya chuan thom ri deuh sat chu a hreta ma se mi hring thom nia a hriat lo awangin buai pui chiam tura angai lem lova ma se angai that lo na chuan alakian san thei tlat lo chutia nga ngot chuan omzia anei lo ti hria in thang hniangi chu dim te in an soi hara thang hniangi chuan mit nuai deuh chat chung hian khuwa var to mi aron ti sara do sanga chuan var lo deuh avar nai tong ta hian lo thule lokro ti sap pa in nget devin an kuale wang phota thang hniangi chuan khongai kaldon alo ti sap thung kan kalna turvel kan chian ma sa nge tia chan pa chuan a tho chuak zui ngal thim thama po buai map lovin thingzar chu azo pheile zaya thingzar danga pakai le zelin ama a chukna ngai boka chuan a chuk le ta leya thlen rual chuan thut hniam pa akol nam chu phoi an rual ngala thom dim le fim khur taka malam apan tur chuan meiri ma hrengal meirim hriat na lampan chuan thom chu hau lovin akun pheidan dana mautluk ni vel chawa kaltia chuan an mani tu tari mun chu amuta engtin nge an meirim chu an tomna tangkhan a hriat lo zok ti te chu angai tu anau nawa an bi wang nu chuan an mutui khat hle ti a hriat awangin rang takin a kir le thuaya thang hniangi omna po a thleng rang hle niangi tiro kan chua hune ti sapa chuan a kai tho ngala muang chang an tomna thingkunga tanga chukin atomna thinga tang chuan nung tolin thui tak an kal phota chuta phul mun deuh alo oma chuta tang chuan chak takin malampan chuan an kal le tawang wanga leilung alan meu chuan an thleng thui ve viu toni an mani tu te hi chuti maya an ron lan arin lo awangin a fai sa ang te chu chhum le te in tumburo min nen chuan puar taka an ei hnuwa vai bel beng khat juk chung chu an han chol muang le ria kalzai an re le ta thang hniangi po akianga kalin azir bokaniang akal thei phian mai niawan lai zol vela chuan mual theng thonuam tak mai an thlenga chu mual thang lama chuan tlema pong sang deuh omin chumi hnuai chu ruam zol rai nuam takani thunga chu mual pong laia chuan thlifim dongin an han ding wanga thlifim ta chuan an ha zual ta chu chem dam deuh songin an hria muam da chung vel thlifim donga an din hnu chuan kalzai an re leta kaltura do sanga ain herchi chu silai ron puak dopin thang hniangi chu tre thota an hnuai ruam zola chuan alet thlata top mai do sanga chuan hniangi ti tuar pa in azuang thlave ngal thang hniangi chu ko chungin an soi noka ma se chang tu rom ta tlat lo an tu ta ding lam chung dewa tang chuan thisana ron chuak zai chu ngal rang taka puan tlang chu potler kokin a thisen chuak ti top nan an tuam ngal soka anin thiar filim vat lo chuan an ron nang ching thuai don ti asia an hoi kuala an pia pen som nga vela chuan lungmun ti deuh rep rup lampan chuan thang hniangi chu dim takin apom phei ngal lungmun a thlen pui hnu chuan
lung pakhat nuai kokel zau deuh mai hi alo oma chuta chuan thang hiangi chu rem takin an mutira manga ang ve kher mai chuta amang an na chu thin rim na in aron thlang ngal thang hiangi mai bula chuan kun hniamin lo tang fan ro ti sapin akong nam phong chu achel ta chat mai le thal ron thla tu te po chuan an ron nai ve to viu mai thang hiangi tlak thlang na mual pong an ron thleng trap tia chuan mau fe ron thlok fur chuan maron hruai tu chu adula tlang zok khopin aron thil hroya khuang chema chuan nung tol ru ti tuar pain asilai chu atin kual ngal zunga ma se tu ma reng mu turan om silo an nung tol mek lai chuan an nung lama tang chuan mau fe bok ron dok le zokin pakhat chu a thing thile ngal nok mual fai la ya la an tol chu ngam to silo an mani ron be tu te hi pakhat a in an tam ni in an hretlatani a chan po a malokin an malama tangin mau fe ron dok chuaka tuna ero nung lama tangin ani tlat khuang che manau te chu an sir lama chuan an dar ngal suawa chu tak chu do hranga du thu sa mani thung tlangwal pakhat ron tlan phei dor chu atom na thingkung phe na tanga do chu athut pa chuan luper nola sa pa chuan athlang mai atlangwal tlan ve mek lama chuan athir kak chu an thlo chu ngal fura chu pa chu tre ngal rong mai sak taka pan thangalin theilo valo tol trok chu dim na tel hau lo chuan a ngong an sat bura athlem ngal no mai chu panak thola athir kak bur vu chu po phoizok pa in a person ngal dora chumi rual chi chuan silai aron pu ngal thuai bo adar chu athip sadeu zok hian a hria amel zawa thilo chuak zai chu an nuai pher uata ama ron kap tu lama chuan fim khur takin akun pheile ngal lamsom vel chau akal man ti a chuan ama ron hual zonga ron inzar phar tlangwal panga chu ngal tol hnung le shatin avelam sira chuan hlamsom ni vel apen le nu chuan malama fim khur takin akun pheile dana pen som ni vel apen man chau ti a chuan athlang deuh thing phe na malam bi rana tlangwal pakhat lo tom chu huwa rang takalim thak puat pa in achem chuan vai chuak ngal popa chu pa chu uk thotin athal ngal top a om ru tliak buai khopa do hranga kut thlang na wang chuan karlova a hnuk po a thla zui ngal a in thiar fi hlim le tur chi chu a ma atak pasal tha khuang chema chu aron ding tatlat do hranga chuan achem chuan vai ngal puata khuang chema alo tol hun ngal dor awang chuan boruaka achem vai tlang puatin asa thelti a hriat rual chuan kun hniam ngal thut pa in achem chuan vai let le ngal zoka khuang chema ron bo tum chi apo a ib ngal zok mai adul chu do hranga kol nam chip chuan atai thi ngal sara khuang chema chu rum tatin achem chu aron vai chuak ve ngal puata aran porang nangiang mai ma se do hranga chuan alo khak per man tlat khuang chema chem a khak per rual chuan vir thut pa in khuang chema ke zona chuan a ke in an thai kual popa chu kher chu khuang chema rin lo lutuk thil ani awangin a thal ngal thlor rang takin a tho chuak le ngal a tho fel chi atia do hranga chu aron dok chuak ngal zok khuang chema kap kara chuan ron tleng lu puat pa aron chho vai chuan khuang chema kap chu athin thleng donin a phel chho ta huai mai khuang chema chu atu sop ngal nu boka do hranga tleng phei chu api a thing pakhata chuan in tloding in veilama alum son le ngal a in tlodin na thinga chuan thalfanga ron bur ngal chat bo do hranga chu abul lok thing lian tak phena chuan tlum lut ngalin thanglama tanga ama ron ve tu ta chu mi pahni an ni tia hria chung mi pahni ta chuan in ban phatok vela in nain an ron nai chho zela thok le khata an lampan chuan adok thazoka anin kara chuan atlan tlang hal puat chung mi pahni ta chu an hrok domin an thingthinga nok an hrok dom na kut kara tang chuan thiaron nam chuak ngal tuama malama an bok ta thlor mai do hranga chu an hoi kuala
ma mua nei talo nuk vela ber kha amu ve tlat lo awangin aril ruala dam lo viawa ma se thang niangi angai tu ema wang chuan khuang chema silai le fungki chula in thang niangi ada na lama chuna kal le ta ani an pasal tha khuang chema tlulai kha chiang taka amu awangin nuk vela churang takin an kholam pan chuna tlan ngal wanga kalpa chuan an mi paral be thiam zia ta chu angai tu na samai alahim hlau ta chu maka in ti hil zo kani aron zui mai hlavin atlan hin atlan dor ani to bero me aman molu tuk chuan akal na tur lo en siang tha heklo ain chui khuda thanglama alum chiam mai le ngal alum na lama chuan a khup ko ya soa a tho chuak le thei tatlat lo avamang ang tak em thian te zara alo in la khuai ve thin te reng nen tuna zat chuan ain ti huai na te ber abula om to heklo atrap lo chau to ni chuti lai chuan a thlang lama chuan a ron ri chho sun le ngal a thidang lo chau hi ani ber to a thlang lam chu hlau chungin abi ve ran thowa thlang lam pikara tang chuan an thian pakhat tlan seve tho chu aron lang ta hlol mai le alo tre tuar le ngal ma sen mu chiang chu avalom te lu em tuaka nangelo alo ti ngal chula tuaka chuan uvel nangmo eng ti ziang an ron ti ha thung nuk vela chuan kong kadai suala kalum pe kalom mole hei ka khup ka sona dewani an ti chuan tuaka chuan nuk vela khup ta chu an en saka alo dukrui mai chuni in sek deu tlak chung chuan tlema in so kholo lek zuknia ma se dam le mayang an tia tuaka hi mual sang bol pu fa pani in enge mo hi chu apa zara a sheve view rengani ram nim dam doi enge mo nen nuk vela khup chu an puan tlang pot thlerin an tuam tangota tuaka puina in tin emo an in kai chuak theile ta ram chuani tuaka chuan nuk vela hol tur thing tuai te deuh chu satin zoi muanga an kholam pan zai chu an rele ta an khuan lo hlat ve man fu mai boxia an thang reinek mai theiani an kal le tran chau ti a chuan an sir loka chuan sapui pakhat hian azui tlat mai le ngal nuk vela hlau lutuk chuan tuaka min phat san chu ati deuh chen to tuaka ning deuh chuan kein phat san che poni ila kan sir thom nei fo thin hi chuan a phat san ve hau lowang che an lo ti luk mai chu nuk vela thin rim tilangam boxi lo mel chu an kho tual chu ni se an nui tlor nge yang le tuaka hian nuk vela kho tuala invai vung thei tak mai chuti em a alo doi zeple si chu makati in anui lam te chu ati za zok hi lani do sanga po thang hiangi bul chu a thleng thuaya alo la har haulo ni turani akal san lima a om ang khan alo la oma abiang tai tek thin te chu alo dabai to mai le ngal do sanga thin rim chuan mual sang kho huat chuan a hotatlat mual sang kho hotan an sia ani thei mayangem ti po ria ta ni talo chutia ti ngai na helova athlir ngot lai chuan thang hiangi kut ron che de chu muta rang takin niangi harte I thaim ti in alu chuan choi kang dewa aron meng ta dir mai do sanga lom lutuk chuan ilo harta I thilo tero kavalom tak em ti chul chung chuan abiang ta chu achul deuh thuaka thang hiangi chuan har sati mel takin tui aron ti tham triaka do sanga chu a tho thuaya an thlang deuh korte a tui chu mau the juk choin tui tleman tulta ka chuan tlemin aron har deuta silai mulu na lai chu an en siang lea poi em lai chu a fu lovina ria silai mu po atlang ti a hrengal mai ma se thi chuak chu ala top chiang tlat lo thi chuak ti le tum chuan an buai pui ngata reife a be hnu chuan thi chuak po are fel ve mai bok e turan mamo don ti a hria ta wangin niangi kan pum no pur na tur kan ngai tu lokange o ti in thata ka mutirin athal nen chuan awak chuak ta
avan ne siamin thui po akal ma in vasit nupa akap ta hlau mai phur takin alet le ngala vasit chupu in robura aso mintir nu chuan atui hang chu thang hiangi chuan tula ama po chuan an fai sala nei ang achum tenen chuan ai ve ngal chutia thilte an ei ta ka chuan tlem chuan aron harta deu ma se apang chu aron urkai tran tatlat do sanga chuan mei chem luin mei bul hnaya chuan thang hiangi chu mutirin alu chu amal chunga ngata duat taka asam chul heu pa chuan mual sang kho chunga ache tan tur ta chu angai tu akul na samai zan layar khuan hun vel ania thang hiangi po amu hilta thang hiangi amu hil fel chau tia chuan nula mel thatak mai hi an om na chuan ron lang lolin pasal tha iwa buai om ve aron ti ta do ranga chuan nang heta mo an tingota chu nula chuan puitur che lokal kanie ti in thang hiangi hliam te chu an en saka chuta akut voi thum an benga nula pathum hi an ron lang ngal an mela chu in ang hau si lo hian an tha em vek mai si pathil soisel rat bertan po soisel na tur an wangot ta veang chung nula pathum ta chuan thang hiangi hliam chu an buai puita a do sanga le an ho tu nu ni om tak chu in ngeng rial a thudunin nula chuan dova he nula hi dam takin an khuwa ni lo in khuwa thlen la chumi hnuwa mual sang chui pan le chau don nia a chan chu an khuwa chuan a him don lovani I hmangai ti ka sia chu wang tak chuan ven pui che ka du ni an ti chuan do sanga chu angoi wanga chuta ma se an khuwa anu le anu tra ten lom ve sia an lo ti ve thung nula chuan ka sia lom ma se he thil po hi anu rem ti na thlapa thlenga nia anu hi ro sum wangin a kho mu a fia to tlatlo chu wangin in khuwa ai suai thlen nge ya tulani ati le zel ta ka chuan do sanga chuan ole I thuang chuan ka ti ange ma se anu chu ka mu koi ve sim du ni an ti le rama nula chuan chu chui thu ni e ma se nula hi in khuwa I thlen ngai turani ani lo chuan I chan hlen nge ya ati zo chi achu nula pathum ta chuan an thil ti lai an ti zo to ti hriat nan enge mo hi an ron soi zawa chuta nula chuan pasal tha kan kal tonge min ma mo nei chuan hei hi van lam hoin ilek kang thin don nia ti in thil phek num hlar mai pek pa chuan thang hiangi hliama hnoi tur thil enge mo hi apeta do rangan lom thu te a soiluam nu chuan nula ho po chuan kalan tumta kaltura an in her chi chu longoi le lokte tungai ming ni reng an ti le nu noa nula chuan nui se chungin min zo thar ka ti reng ani khuwa vel pari kani pari min ti don nia pasal tha kan kal photange ka soi kha serengang che ti in mu theilo wa chuan an pilta diaka do sanga chuan thang hiangi chu an thut nai thuaya tui takin alo mu hil tian mu chuan a tho huai mai ama po a chaw ve deuh boka a hmangai kianga chuan a thu mu ve ta do sanga har chi chu a thu chu ngal hlol thang hiangi lam chuan hoi thuaya ani la chuan alo mel kiu mai si azak deuh chuan kha hiangi idam toilo an tingota niangi chuan ibula hi chuan nat reng mai kan sang mai don alom tina lo nu se thung chung te hlei chuan do sanga chu ati zak zuale mon chuti turin soi tu reng a hretalo tho chuak thuain an thlang korte tuya chuan azuk in phi hara mau thea tuiron choi chovin thang niangi chu an pengota niangi la chuan nuisen sen chung hian ka in donami alo ti sapa do sanga chuan ni mai ro se ke chuan ka in chak love atiba tanua ya chutia do sanga lai vel chuan niangi nui bom a hol ke ta ni turani anui khur tangat ngat mai do sanga po chu zalo deuh hian alo then ve sukringot chuta do sanga bok chuan niangi I hliam khai nge an ti ta ka chuan niangi nui za po a in sum ve ta
liam nei lo ang mai ni in ka in hriasin amak lutuk tuk in ka har chu ka liam na engma kala hrelo aron ti ve ta do sanga chuan khoimo kan en sianga nge idam thuaya kan kal le watanga yani ti pain hiangi hiam tuam na chu an phel saka hiam huam ma an mu chi chu makati kher mai alo hil duak to mai chu ni in zan lamanulai na pek thil noi tur chu noi in atuam thaleta atuam zo chuan zoite te in kal theyangem antile sapa niangi alo buk tak na ta chuan tiro zoi muanga kal in tum chin teang ma sei thengang lo chuan soi hre lo la ti in niangi kuta chuan selin an kai thowa kalzayan relta rin ai takin niangi po chu alo kal theya thisena lo nem te lulu nen chuti em a achak thale ma chu makati view zo kani kalparam thei ilo vel ala khom te ei pa zel chuan muang changin malam panin an kalve chet zela fere san hun om vela chuan luite tui tam vak lo na mun hi an thlenga hanin silda in niangi hliam chu an en saklea ma ai ma lo hil thatta ka wang chuan nulai na thil pek chu an noilea atuam le ngal niangi hliam te atuam zo le nu chuan kalan siam le ta thui pon lakal man lo an malama chuan an lampan zong in thom an hretatlat an sir nim buk phena chuan an pil lut thuaya thom chu ron hnai zel an ron lang theita chumi te chumual sanga khan amu ve to ngei na hriani do sanga hian a hresual hau lo he mi te hi do sangan mual sang alu tir khana munge yani nuk vela telam nai tak ni in do sangan mual sang adailu tuk maya khan nuk velan nianginu hne na pek atiam senu fale darbu kenga sechun lama chuakta anni chung tlangwal teliam nu chuan muang changin sechun lampan chuan ankal leta do sanga chuan niangi hne na in ina chuni himlova chu wangin kan kholama ka hruai ho don cheni antitol mai chu alo nial arin veite lu nen ka van lom tak em ke aya ro sum thlang jok bula om reng chu ka pe bi khleinem alo ti ve mi mai si ma se kanu le ka u chu kan tlove photang chu tero ti zom le pa in do sanga chu an mel si de sapa do sanga po chu mit men kher chuan awa min chiang te reng em I thu vekalom kalal nu ti hiala napa do sanga chuan muea I thuam no te po ikeng ve ang chu an ti chu alai le de boxi chuan iken du lo pon poi chuang lova ti in ariat noi ta vel mai maya kara zan thum zet an riale nu chuan niangi po adam thato viu mai se chun khodai an thlen chuan an han chol le de wang phota kalan siam le ta khuan lu lai hi lo sul ho hun ma deuh si ani awangin lo mutu po an tam lem lo thang hiangi te ina an han lu thut mai chu pitua moi makti chu ameng ko ka khonge nuk vela ati chuak ta phong mai a soi lo tu ra soi ti hra chuak ngalin do sanga aom ve boxi awang chuan itlang valum chuan adu to lo chem ni an ti zui le shrama chu chuan thang hiangi thina khei ve ta zak mai kanu ifanu kani po hi ka zak hle mai mani fanu aya ro sum ngai na mo ilo ni taka idu le nuk vela chu nang man nei ro ke chuan mong kon khua ka pandon min du lova ro suma min thleng tu bula ka omreng na chan tur ka helo an ti chu pitua moi chuan khoya mai kal lovang aron tivin ve thota niangi chuan a thuam tela khom sok pa hian engwangin nge ka kal lovang ke ain ro sumi thlang zo kalom ati mi mai si pitua moi chuan do hranga chumelin nang hian ni lo fui kholo zo vekani mo an tingota do hranga chuan akhai pi moi pu mo tur zong kwa lo mai te ithil ti dan engkim kan hrevek to niangi in pe chuan kalang miang alo ti tak mia chuan pitua moi ti ngai na helo chuan I thang na wa thang ro an tingota niange in pe chuan kalzayan rel ngal chua pa do sangan nuk vela chuan adu bera nei le theita silova aro sumpek chepo lakir turin aron kal thuayang
an ti zau mai chu pitu amoi amang ang takher mai le nuk vela le tua kapo eng tin tin emo khua chu anin palthleng ve maya kara zan ni zetan thangani khuan thlen chuan lal in laman pan ngal lal in chungan handai lut chu an lo mel thapa nuk vela pa upa huliana chuan kha vela in ron hlo chamani mo alo ti ngal thuai ta ka chuan nuk vela point hre tak chung chuan thil thlen dan vel chu asoi ta para ain soidana la chuan hlau tlan sia anga ain chuadu der lo pasal tha khuang chematluk thuan han hrezet chu lalin chung po are ngal thap chuta lal ching zo chuan ka pasal tha thi sen chu athloni na far hau lovang anti chu ameng sen ru mai bok nen han trong le mai ngam po anom talo lalpa chuan nuk vela chuanin he thil hinang ma wang vekani i mei chadu lutuk wanga thil thleng vekani ati tapia piam mai nuk vela soitur hello chu ding soi bai chungin lalin chuat chu abi ngar ringot lalpa chu puirui deuh chu ain ang thin rim lak lo bok nen nuk vela pa chunga te chuan apakai chhota zel mai si tu ma tong zai han chan ngaman om to si lo ato pa zong upa huliana chuan akham ve ta deuh ni turani akhai lalpa atir chuan a phur berberini ve tho khamo thil thleng tur hi tu man kan threlok bi khleinem aron ti tela chuan lal chu ati thin rim zual sau mai si chu ti te amin ti chu le kawanga nuam sa leng ve mai ni kha ati le zel ta ka chuan upa huliana po adeu du bik to lo achuti zong chuan mo thu kan lak dona ti ema chuni ro lukol za ve deuh tho hi kala ka tanga inei ani lom ni ati ve ta si amai upa dang ho chuan in rola hun ti hria in akhai khati chiam turani lo in sum teu thazaya thu soi he thanga ya nia in thilinin in thluak ka tinu zawani kha ti in boruak beng dai tum takin trong han che ve hlom ma se lalching zawatin rim akal lak lo to tlat upa huliana chu kokin min vaza lo sak ve nangaro hlutel lo hian lalro pui tak kani thei ti hilo hlero karo rel trom puyatan kalo ruat sepo hi kalo ti sual terani ati ta zel mai si upa chung bila chuan akhai lalpa insumte khati tun ta chuan so kan thom po mi puinan ngai thla thup to nia za po za thla ke aron ti po chuan akhap dai thei me lo chuani upa huliana chuan alo ni mo ti na tho nala lalin chu chu san ngal nuk vela po chuan a zui ve ngal vata apa chu in beng dai turin an thlem ngil thin ma se upa huliana rilru adam theiri tlat lo amai mai chuan kawanga ro pui ve mai main khatite hrepa mi han tong khum chule ala hreve khopang tunge ro nga zoka tunge khochunga lamtang siam hnem zo kan riang chu ti mok chungin an kai tren te chu arab chi thota in chungan lut chu ameng rum ul boxi nuk vela farnu chuan kapa thinrim nei nei amni i mela vadik lo ve alo ti po chu chana tum lo tabula chuan thu in chuat abi ngurmai apa hnunga nuk vela ron bai lut ai lam chuanin oi kau in hliam amni ati tak chula chuan upa huliana nu pui po khumpuya tangin aron suak rang kher mai wala entin ngei om ti in akhup antuam lu mai chu a en sakta soka nuk vela chuan ka sona de mai ania ati point anu chuan chemi tuilum han chuang vatte ati chul tamai nuk vela farnu in tui chuan tumma tap lampanin kapa hantol deute anti chu upa huliana chuan nangni nu fa hilo phi chong su khatiang mai choi ti tui tham potlin lo kha alo ti hluka chuta zoi sapian vela kan lalmin ti dan chu hriat vekha lamtang tur khomi puite zinga hian atam thei angber kan minangai ti hrerengang se anti zom zata nuk vela chuan chu zong kathiam zong takalom alo ti sam thung
an thu soi kal mang chu hre thiam lo ti hriat takin nuk vela nu le a far nu te chuan nuk vela le apa chu an melton sek ringot upa huliana chuan khatin meng zuk zuk ma ta cheu kan lal hian ke hi amol ki la tangin min pai mai thei chu huna thlen ma chuan ma kan lo lak ve nga ya nei chu lam tang tam tak kan siam thei chuan ke hi mual sang la la ka thu mai don ani tin ram ruat na nei fu in ti tak chuan anui ta saka chung thu an han hrezat chu nuk vela nu le a far nu chuan khapa nekin lal nu le lal fanu an ni hun tur an lo mi thla dun ngal mak mai ani mual sang khua hi abuai tran don ni in alang tatlat do sang ate po buaina em tok lovin kara zan ni an thang to mong kon po an hnai ve to viu kara zan ni an ria na thina thang hniangi ta na ha thlak lo tok tur ve lakal an ni awangin zan thum chu an ria angai don ani ma se thinlunga in po na le in du ton na nei an ni awangin an khua har lo dun mai ni lovin khothlen po an ngak hel falua lo ni in alang tlat tun lai trong takin chans lang ani tlat si niangi chuan udo in khua kan thlen hun chuan khonge ka chen ve ta kang ti sap pa in do sanga chuan mel rala do sanga chuan chu tiang chu lo lungkham vak du su kan thlenga nga kapana rel fel duak maya alo ti sam eta niangi chuan ikianga omzel chu du viu maila nupa kan ni miu silova antile sapa do sanga chuan kan ni thuayang ol samfe a ati zo chia chu azak le deuh si chuan lean chu awak ringota niangin alo mu man si anui ngal char mai anwa hlim si em zan khatan riale nu chuan tlai lam lo sul ho rual velin khua chu an in sir luta an lal tu pale nula mel thatak ron in somlut nak chu an mudu kher mai a then phei chuan an hnungan zui ve ta hiala lal in an handai lu chia chu ro lu apui chuan oi ta ya i lo ho to mo mi po hi ngai tu ve lo emoni i chua to hi chuan in lam reng ngai tu na changi thelo ti in alo thin rim der vel hlaya ralji ka ve thung chuan do sanga bulan nula chu alo thlir wanga tu nge ani a chiang viu mai si engwanga afapa hian ron ho pui ngot nge ani ang aron tlan pui ti na em niang ti te angai tu kual vel lai chuan saiji ki chuan taya hey i thian nu hi khoilam nula nge ni le alo ti dam dia ya thang hniangi zaklu tuk chuan lal in chuat chu abi ngar maya do sanga chuan zana hun ani lo ti hria in a chung te bula chuan engkim chu a hril fai ta kela do sangan a soi zo chu a pulal ral khuaya chuan nula lokang hnai te antia niangin ral khuaya bula thlen chuan nula tungei mingle tia ral khuaya zo na chu do o nilo thang niangi thi na chang ba nuaya azak lutuk chuan abula lo ding vereng do sanga naw rozuali chu an sik ngot peka rozuali la chuan oya halo ti tu mai boxi thei chu ni se khuk chema khuk ral dai du hial nge yang upa ho chuan lo nui haka ral khuaya chuan mingnal takani chu tuna chuan fanu kan nei belle ta ni hi ati ta khluwa ma chuan thang hniangi po at ho huai mai rozuali chuan uniang local ro ti na kai sang ta thuaya do sanga chu ralji ka chuan mual sanga achet dan vel chu chik takin alo zot ve me po do sanga hi tong tam viu lo ma se apa bula hi chuan engma zep si lo warbok si lo hian a soi vek zela asilai ron a ho chu khuang chema silai ani thu an soi chia chu upa ho ti lai po to satin upa pakhat chuan dova chu khuang chema chu in ma atlu mo oi lo lek hian a ron tia do sanga chuan khuang chema ti ming chu aput ve ngai khamole pasal thaton hriat nga tak po ani nge yang kawan nei hlawa ading changzo ka khatang ta ni anti chuan upa pakhat chu lo chek tlakin taya phim khurzual hle angche mual sang pasal tha khuang chema te u naw hi pasal tha khual kai thiau pathuman nia
khuang chema naw khuang ru ma hi mual sang kho pia lok bung thuam kho pasal tha ania khuang chema u chi hi khuang vung ani in bung thuam ma bok chuan pasal tha kho dai ngul ani boka an unaw pa thi thu an hria thu na chuan an ngoi mai hau lowang aron ti chara thang niang I chung chang ai ma in do ranga chen na in ngonga nei thei thil chu an soi tui ta zoka do ranga chuan ka chau chua po ni lova min nor lui tak le kan in ma chon hlomanga ani mai alo alo ti mi mai si wal sanga chun ti tur ti zo lo kala nei bok an ti zom zata ral ku ya chuan taya engtin moiti aron ti thuai tarenga do ranga chuan kapu azung kala phoi kim lo azung kan phoi lo chuan alo chor chuak le mai thin ti ina chang thuaya ral khuaya chuan do ranga chu pasal tharil rudik tak apu to ti ria in anui tavar varzoka rolu apui ve thung chuan do ranga chu alo mel rum na samai do ranga nan hu chu nui phu thotin enga tia khati chiam min mel mai le kanu antia rolu apui chuan ina hian om tam vero ti pain ral ji ka chu an mela ifa pa hi zil ve deute ti tur ka nei ti reng mai ti na hoi taw deuh bara ral ji kala chuan o me che ho tak hi chu o enga ma hian hlau thon na inin khatta da thina mi pa fa ani hi thiam vete ti ina nui vur thung rolu apui chuan alo ni hlom tak chu ti pain afanu ro zuali le thang niang I lo ti siam na lampan chuan akal tau san soka hunaliam ve zela mual sang khua po boruak in mung thalo taka wang chuan khomi pui po an in eplo chawani to bera upa hulian ala mual sanga chuan role thil danga perpol alo ni boknen anei thil mang chuan lamtanga siam ngau mai si chutianga an kho boruak aru ka atran ut lai chuan khuang chema unaw te pani khuang rumale khuang vungan an unaw pa thi thu ria in mual sang an ron pan ve chi boka mual sang bo ruak rit rutak chuan engthil tak tong zelang mo heti lai hian mual sang pasal tha shan niara ero a pasal that pui khuang chema thina hian adel na ve vaklo ni ngei turani engma soilovin lal ina alu chuak zut ringot mai ani nuk velala bai sai chungin an lam tang tur dap khom rengin ahman hlel ve thunga aril rukil khata ero thang hiangi anei na tura alo sen ve to zong kha rem changa lakir le ngei atum ru tat thung khuang ru male khuang vunga point mual sang khua an ron dai luta lalin lampan chuan an kal ngal ngawa lalin an han lut chu an mit menga tangin buai an in pe ti chiang vi mai sia lal sing zo va chuan ekhai pasal tharo pui panin kawang kuen ron loi lut ani mo in mong khan hung ro alo ti ngal soka khuang vunga chuan lal sing zo va chu mel runin chuta tu kuta mo kan nawa chotluka antibul muka lal sing zo va chuan tu ani po kan thelo nuk vela khana chiangang tlangaw pa nang vakote anti ngal zata tlangaw pa chuan phur faran lo hian upa hulian ate in lampan chuan achuak ngal truya revak lova lo kir le thuain lalpa upa hulianan kafa pa chu anina du ako pharatura ni lawati aron ti tamai khuang ru ma chu lo ner sakin wai mual sang ho hian lalpani in nei nge lalla ka helme kanom zok le anti chum maka lal sing zo vachuan achuti zong chuan mo thu ala lak fo dona pasal tha teu anina zu kalchil mai teu in du danin in che thayang tlangaw pa anin te kha han ko mu te ati ta ka chuan khuang vunga te unaw po tho vutin lal sing zo vachu an han mel le te ya kan ron ki leang ti muk pa chuan tlangaw pa chuan zui chuak ta upa hulian ate in an thlen chuan len lu po dil buai lo valut ngalin khuang vunga chuan tu ber hinga nuk vela chu anti ngal khura upa hulian chuan khuang chema unaw te anni ti sha ngalin man tang kai dan alo ngai tu ve ngal mi
khai pasal tha teu in mong khan hung teu thil hi achin chuakin revek ula dikang ti pa chuan zubel chu khuang vunga telama chuan an nor tol ngal zata khuang ruma zudu ti taka a thut sil ngal mi chuta upa huliana chuan an mo tlan bodana tanga tranin chumi an chuan puitu alo nei tak sia wangin an pasal tha khuang chema lalin atir tak thu te ta chuan khuang chema po awa van duai tak thu te soi nu chuan chung chu thil thlen dan ania kan lal hian tu ti nge ti po chuitum lovin ka fa pa hi abur bun vek maya chu wang chun lal laka kalung oi lovani kan lal reng reng po hi atimak kati pasal tha san hiara chung puinu la loi lo po a renga khuang chema kheran tira kan lal po hi karing hlel te wasin khuang chema thina tur khan thangalo valsa ni berin ka ria ati dap ta ka chuan upa huliana mi tong mang thiam le mi ne theina nei thatak mai chuan pasal tha pani ta ngai tu na po achok buai phave tlat khuang ru ma chuan ani le ka u ku thak tu chu a meltein reng rengem antia nuk vela chuan ria e man ni lo ka khan kan khuwa aron luta kan mi hurnu po kha a ruai chuan nge yang ati zo chi atia chuan upa huliana chuan kha khualwal le lal in meldana khan engemo aom khan ka hretlat mai le ngala alo ti zau chuan athok thakher mai khualwunga chu rum de utatin thileng kim hi kan hai lang vekanga kanau ku thlak tu po chu ka zu hau lowang lal hian tu nge ni chu a hrengei turani ati ta cheu mai chun zom le zel tur